tukin hian sangha ka rawn kang dawna ei tel hi ka leia ei a hmaa thil ka lo kan tawhna sa kha a awma chuanin kami kha tlem kan tel belh bawk anga chuan tel hi a tam lutuk lova chuan gas hi kan on ang tikhan gas kan on a gas kan on a tel kan ngha sat chhung khan i hei kan lo tel anga kukhu red chilli ani a ka kuten dai lo deuh hleka hei black pepper ani a ai eng fian te khat ka tela hei hi ka chawpawlh dawn ani tikhuan ka chawpawlh veka tuitlem ka telang hetah hian tuitlem ka telang a chan chu a rual zawk theih nan tui hemi hi hmin deuhin kan tang leh tho dawn ani kan tel kha a lo sa tawh a purun var leh sawthing tang ka kutin ka thlak mai dawn ni ti chu ti ve si se peih lova ka teh ve thlip thlep peih lova a zat ti hre vek nang ni panin duh zatin telang a sen thap tawh lo sen thap tawh a tichuan hetah masala kha tuin ka ti hnawng ka ti kha hei hi kan kang hmin leh thapang sangha kan kang dawn ka ti kha sangha pawh kala ram ti lang dawn hrih lo tuisa ah ka chia mek a sangha hi a hma kha chuanin ka fry hmasa thina tun tum chu a chi dangin fry hmasa lovin kan ti ve thung dawn ni hei hi masala vel kha kan duh kan tel anga hei hi minute hnih thum vel ti hang ka lo kang tawh ta a tomato hi ka grind a a dip sa vek ani a hei hi kan thlak ang tomato hi kan tomato kan kha lo so bawr tawh a hei hi ate ama khwanin tuitlem kha a her dip a tomato tui kha a awm awang khanin kan chuang kang leh kan hrih phut ang sangha thlak hma atangin sangha rim a nam wang a rim tui tawh rap mai an ei chak em a tui dawn nia so dan te khu rawn dik hna lut thlap mai ka van thiam em hei purun sen her dip kha ka thlak leh anga tomato kha a lo hmin deuh hlek tawh a ti khan purun hi kan thlak anga tomato leh purun sen hi a in zat deuh thaw a tihan an chawhfin ang hei hi ti tuitu tur ani hi chi hi tam lutuk lo ka thlak khawt ang chi hi pink salt ani a pink chi pink ang kha maw ani a hei hi a al lo deuh bik a chawhmeh thlakah hian a tawk chauh ani pangpar hi mawi in ti em hei inchungah ka kal lawk tawna purun sen spring onion kala dawna chinna kan nei lo wangin ti hianin hetiang hi sangha khan ka thlak duh bawk sia motor ri lo beng chengai min lo hre thiam dawn nia hei ka phawi deuh pakhat chu hei hi nia hei hi ka sangha kana ka thlak tur kha nia
tlem kan la Christmas te mai to sa hei to pangpar kalau ente rang cha u hei Christmas par ni no in ti en hei hetiang te hi nia amoi sin hei ka saron par te hei run hmu nia ma se hei khwa te lo ro to ama hi a lo ro ve tan to ma se hei thla khop te te chu me thla khop chu lo la om ve zela rot te hian tui vel tuk sangha kha ka thla lai kha ka lo en lo video kha camera kha ko ani mokatia ka lo on lawa ka lo ti lang lawa ma se hei ala min chuang lawa ka lo she lawa ti lo thil dang ka ti san lo ka wang khanin ka lo video camera kha ka lo off ri a se hei ala min chuang lawa hei ka ron ti langa hei hi asawanga asaw bor bor anga chuanin a hmin ani mai kan sangha po kha hei alo hmin don to alo hmin to a ti han kan han swak anga kan off to ang atui hmelin ti en atui hmel chiang ania kan sangha hi ti han chunga spring onion kha du chuanin englo te po tel thei enge kha bakhor te apar bor te po tel thei a ji rum te ti khan khu tui hmelin ti em tui hmel sar sar ti ru mase kan ei don tak tak chuanin ei don tak tak chuan ta hian nia ka swa don tui hmel ringu ta swak lovin ti hian ei don tak tak a chuan ti hian kan swak nga ti hian kan ti don hei chu tang tel thawang ei don tak tak hei chu ron ti mawi na mai mai mi pon an video an siam hian hetiang hian an swak tak tak kher lo a ti mawi nan thleng mawiin an thleng nei chang kang kangin an ron tia mase ei don tak tak chuan hei plate khawk rem rum hian ti hian an ti kual vel em mai hlawm ka hre vek hei in zawai chungah ka lawm enge content thar te kan ron nei ve zelanga channel te min lo thlir sak ve thin turin ka lo sawm chu bye bye